Chibai vek ule, July ni hnih thaw leh ni sanghnih 24 a ni e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin duhsakna sang ber kan hlan chauh a, Pathian malsawmna a venhimna leh a awmpuina te changa him leh dam taka in lo awm theih kha kan duhsak ber chu a ni e. Mizoramah fur a lo thleng a, fur chhe hun kan tih ang kha a lo thleng chho a, July thla kan lo chuang kai a, fur ruah tui a tam ta hle mai. Tun kar kal ta inrinni atang khan Mizoramah khua a nuam lo tan a, Pathianni leh nimin thawh tan ni nileng leh zanah te ruah a sur tluk tluk mai a. Heng avang hian chhiat tawhna chi hrang hrang Zoram chhung hmun hrang hrang atangin report a lo lut tuk tuk mai a, tui lian te, chirh tawlh te, leimin te, leiminin in a hnawl te, lei khi avanga in luah ngam loh te, Thil chi hrang hrang chhiat tawhna rapthlak tak tak mai a lo thleng cham chi ta mai. A pawi kan ti tak zet zet a, Mizoram Journal chhungkua leh he kan thupuan lo ngaithlatute him taka dam taka in lo awm kan duhsak tak meuh meuh chu a ni e. Tun tum kan video ah hian Mizoram tana pawimawh em em mai leh department pawimawh ber hial tih tur Changtu, Power Minister Pu F. Rodingliana thusawi pawimawh em em mai in lo hriat ve ngei ngei tur chi kan han dah chhuak dawn a ni a, a tawp thlengah lo ngaithla tluan turin kan han sawm chu a ni e. Vawinia hun ka nei dawn tih kan hotuten min an hrilh khanin ka hun neih tur hmasak kha Delhi-ah kan kal a, kan inzai a ni a. Hun remchang i neih i hun nei remchanah min rawn hrilh dawn nia an ti a, vawiin ni tak mai kan hotuten hun remchang min han pe hi kan Minister zawng zawng te lunglei lama an kal remchan hlanin kei ka hrisel lohna avangin nilenga motor chuan ka la huphurh deuh vangin ka pha a, vawiin nia hun tha tak mai kan nei hi a significant in ka hria a. Ni sarih thla khat thawh tan ni tak mai, kan han thawh tan ni tura hun kan hmang hi lawmawm ka ti a, sawi ang khan ni za tawngtaina kan hman hi ni sarih thla sarih a ni a, tun chawlh ni ang kha a ni a. Khata tang khan Pathianin ka rilru ah ram hmangaihna ah min hruai lut a, a hma chuanin thlarau hmangaihna te, mahni chhung hmangaihna te ah, mahni kohhran hmangaihna te theitawp kan chhuah thin a. Amaherawhchu khami hun atang khan Chu mai chu duh tawk loin ramah Pathianin min hruai lut a, vawiinni min hruai thleng a, chu chu vawiinnia ka thusawiina atan pawh kan han sawi hmasa duh a. He hun ka nei dawn ka tih hi hriat khanin ka tawngtai a, chuta ka thu lo thleng chu Josua bung thum chang li, tun hmain he mi kawng hi in la zawh ngai si lo a tih hi ka rilru a lo lang a ni. Vawiinnia zpm hian kan zawh ngai lo kawng sawrkharna te kan han zawh hma kan han lai kan han zawh ve tan ta a. Kan mla thenkhat pawn ruling ni ka thiam lo, opposition sawiin ka la sawi a te pawh kan la ti a ni. Minister te pawh hian kan thusawi tam takah hianin a sorkar lam mah support ai mah mah hianin a ni lo lai han sawi te pawh hi kan rilru in a la awm em aw tih theih te pawh i la ni. Chu chu vawiin kan dinhmun a ni a, hei kan hotute an han ziak rawh tia ziak khi ka ti ngai lo a, mahse an han ziak ve a. Pathian hruaina in mipui khawngaihna zarah kan beisei leh kan nghah ram chu kan han thleng ta a. He kan sorkar thar hi thinlung thar nen lo chuan kan chhawm nung zo dawn lo a ni. Sorkar thar kan tia kan thinlung a thar leh si lo chuan keimahni ho hi ti tla theitu tur kan ni. Pawn lama min min ti tla dawn lo. Chuvang chuan thinlung thar nen he sorkar thar hi kalphung thar mipui sorkar tia kan vuah hi thinlung thar nen sorkarna thar nen hma kan lang a. Chu chu dan anga kan kalpui a ngai. A nih loh chuan keimahni hi tuartu kan ni dawn. Keimahni lam chauh hi ni lo, Zoram mipuite pawh hian he kalphung thar hi kan chiang lo em em mai a. He kalphung thar kan chian lohna chhan chu kum 37 chuang kalphung pangngaiin kan kal a. Chu kalphung pangngai kan kalna ah chuan enge tih tur, enge tih loh tur dan a awm a ngaihdanin kan kal a. Chung zawng zawng chu vawinia hianin he sawrkhar thar in chhawm luh tum mi tam tak kan awm. Chutih rual chuan kan sawrkhar a nih vanga sawrkhar thar a nih vangin sawrkhar hmun a thar nghal duk duak lo. Sawrkhar hnathawk an thar nghal vek lo. Keimahni pawh vawinia chuan kan office ngai kan la thu. Chutih rual chuan kalphung thar tlang autute hian khawi tang nge bul kan tan dawn thinlung tih thar a ngai. Mipuite pawn tawngtai nena min dinpui loh chuan kan ram hi a ngaihtuah awm hlein ka ka hria a ni. Vawiinah hian dem a han indeu hman puk an la ni loin ka hria. Kan budget kan hmang tan dawn chauh a, a thente phei chuan kan la hmang lo a ni. Kum nga mai i thlir lo anga vawiin a rawn kal khawm te hian kan policy anga kan kal a, kalphung thar anga kan kal tak tak chuan Joyti Basua sawrkhar ka pei tawh lo tia CM a nih thleng a mipuiin an nawr ang khanin Zoram mipui hian min la nawr ang tih hi ka ring tlat a ni. Amaherawh chu thinlung thar lem lo a, kalphung thar lem lo kan kal chuan kum thum hi a rei viau mai thei ni. Chuvang chuan kan kalna kawng hi kalkawng thar a ni a, he kalkawng thar kan kalna hian rahpel leh eng emaw te pawh a lo awm a ni mai thei. He ram siam tha a tung ding tur hian vawiineh chuan kan kutah Lalpan a dah hi tih hriain chumi chu theihtawp chhuah chawi mawi a tung ding turin ka inchah duh a ni. Hei Saski chungchang hi kan hotute hian an sawi technical lutuk a kan man loin ka hria a, Saski chungchang hi mawl mang deuha an sawi ka duh a, mi tam takin Saski chungchangah hianin in ti lapse ami an ti a. Tiin min zawt thin. Ngun taka han ngaihtuah chuan he Saski chungchang, Saski 23, 24 hi Council Council of Ministers ah pawh kan sawi tawh a, a bul thum atangin han sawi ta ila, he project a hi Sanghnih 23 ni ruk zirtawp nia AA leh ES Finance atangin PWD Department in an hmu a ni. AA ah nuai sangli zariat 14 an hmu a, ES ah nuai sanghnih zali panga leh singriat sangruk an hmu a ni. Zirtawp nia ES an hmu a, AA nen. Monday zirtawp ni chawlhni, inrinni chawlhni thawhtan ni kuaah inthlan an puang leh a ni. Model Code of Conduct in min phuar nghal. Ni khat chhungin hna hmun sawm mi 47 hna an pe a ni. Engtin nge an tih hman? Ni ruk chhungin chung chuan tifel a nih chu. AA leh ES an hmuh rualin an tifel nghal a. Dan tlangpuiah chuanin Finance in ES an pek atang hianin paper work an tifel a. Chu paper work an tifel hnuah chuan tender call turin hma an la tan thin a ni. Amaherawh chu hna 270 chuang hna lian tak tak vaibel chhe tel an sem a, engtin nge Model Code of Conduct phuar hmain an tihfel hman tih kha ka ngaihtuah. Mnf sorkar khan chak hle mai an fak awm a ni turu. PWD lam te ka hmelhriat kan han zawt a, eng hna nge khawi lah nge hna tiin kan zawt a, a lian apiangin an hre lo a ni. Ka zawh len leh an hre lo lian a, a te in an hre deuh a then chuanin thil nih phung kha a ni tawh lo hrim hrim, a bilah khan a tho tawh lo hrim hrim a ni. Ni rukah ES an hmu a, ni kuaah inthlan an puang leh tiru. A hun a awm lo reng reng, inrinni leh chawlhni office chawlh a ni bawk si a. Model of Model Code of Conduct in a phuar a, khang reng reng kha khawih a phal tawh si lo a. Pathian ang deuh a ni khat chhungin lo awm rawh se tia awm ang mai hi niin ka hria. Chuvang chuan thil kha a fel thei lo a ni. PWD department kan zawt a an hre lo a, bialah campaign turin kan han lut chho a, kan zawt a EE te, SDO te, JE te an hre lo. Amaherawhchu chu party lamah kan zawt a, khawiah nge hna an sem? Ni dangah chuan PWD office atang te, department office atang te an sem thin tiru. He Saski hna hi chu maw an semna chu Block President sitting room ah a dar an phawk a, a khua in an hawn a, a nuai tel in an in hawn a, Unit President tap chhak zawl an lo chansawm leh a, a sing tel in a insem leh a ni. A hna ah chuan a ziak kan nei vek a, chumi road chumi road atan chuan chumi construction atan chuan chumi chuan chumi chuan a hmuang tiin vaibel che 25 te vaibel che 18 te ren insiam darh a, amaherawh chu a ziak leh a tak pakhat mai mil lo a ni. Ka bial bik han sawi ta ila, JE ka zawt a hna hre lo a. An unit president chuan KM kua laih nan cheng nuai sarih an dawng a. KM kaw laih nan cheng nuai sarih an dawng a. Mi panga hna a pe a. Darkar 18 JCB an hire a chu pawh an la ba zui a vawiin ni thlengin. A bak kha insiam turin an inti a, chu pawh an la ba vek. Pawisa pakhat man hmu lo. A hna sem dan hrim hrim pawh kha a dik lo. Technical dawn vawiin ka sawi dawn lo, mawl dawn ka sawi dawn. A kalphung kha a dik lo zawng rem mipuiin kan hriat a ngai chhungin khawm pawh ni se. A semna tur hmun kha Unit President tapchhak zawl a sem tur a ni mi? Sorkar pawisa a ni a, sorkar property a ni a, khaw dangah kan va kal leh a, chumi leh chumi khaw inkar KM 13 lei tur an ti a, nuaih sawm pakhat a awm a, nuaih sawm pakhat a awm a, mi pakua in insem tir leh a, an EE ka han phone a, kan hmelhriat te a ni, hei ka bialah chumi chu hna awm anga tinge inthlan puan tawh hnuah in pek ka ti a. Kan hre reng reng hleinem an ti a ni. Anni chuan inthlan puan tawh hnuah JCB nuai khat leh si ngaiin an hire a. KM 13 lai turin engtin nge nuai khat leh si ngai in KM 13 kha lei zawng aw ka ti a ni. Chung pawh chu nuai te te nen insem leh a ni. Kha ang kha Saski kalphung a ni a, a awmdan chu a ni a. Kan han zir chiang a, kan CM kal ta bialah khan hna 11 an lo inpe a ni. Hming 11 in a amount pawh hi a chhe lo khawp mai. ES hi nuai 1086 an hmu a, tin AA phei chuan hmu nem khawp mai, nuai 3917 an hmu a ni. Tlakpui atan chuan a ui awm turu. Sorkar thum kha ti zat sum kha an hmang a, a sawi uar deuh phei chuan kan bialah chuan ruling garage thlengin kan black top a ti. Chutiang ang chuan hna an insem a nih chu. An duh duh an thawk a, an duhna lai lai an bel a, amaherawh chu a ziakah chuan chumi kawng laihna tur, chumi insakna tur, Chumi chumi pavement na tur tih a ni a, pavement na turah te khan ka bialah chuan step te chumi leh chumi inkar tih ten an sem a ni. Ka bial bak ka hre chiang vak lo a bial dang chu. Mahnia kan inkawm a, chhim lam bial, in bial chu la zia awm a ni chu, ani chu keini chu pawisa hi insiam tawp a ti thenah chuan khatiang te kha a awm a ni. Chuvang chuan Saskia hianin kan inrawlh hman ve lo hrim hrim a. ES an pek kha kan hria lo a, kut hmawr pawn kan khawih hman lo a. Chuvang chuan ngun taka kan ngaihtuah hian he Saski chungchangah hian Council of Minister chuan UC pe ila a dawt leh rawn kal tur vaibel chhe zani chuang hi chu kan mi leh sa te tan i dah ve ngum hiang tiin ngaihtuahna kan hmang a. Kan han ngaihtuah nawn leh a, dawt a UC zia ngai a, kan Minister in dawtin bul kan tan dawn a. Malsawmna kan dawng lo ang a tih ka hlau, kan hlau a. Van malsawmna khi a pawimawh ber. Vaibel che zahnih kha kan ui khawp mai. Amaherawh chu vaibel che zahnih mai a bul kan tan chuan, dawt a bul kan tan chuan kum nga chhung hianin malsawmna kan dawng lo ang tih kan hlauh avangin UC chu kan ziak ta lo a ni. Vawinia a lapse hian auh hi ni ta a ni. Engvang nge kan tih chuan Kan Bible kan en chuan keini chuan Lalpa ṭihna avangin kan ti ve lo a ni kan ti ngam a ni. Saski chhum sum lep te chhan dik tak chu Lalpa kan ṭihna avangin kan ti ve lo a ni tih hi vawinia hian a sawi darh theitute hnenah hian kan han hrilh cheu ni. Chumi amount ah chumi chu chumi chu dik lo tih vel kha chu kan sawi thiam vak lo. Lalpa ṭihna avang hianin thu dik loin lehkha kan ziah chuan ziakin a awm reng dawn. A ziaktu pawh malsawmin a awm lo ang a, a dawngtu pawh malsawmin kan awm lo ang tih kan hlau. Chuvang chuan sum leh paiah ka innghat lo. Vawinia engati nge ruling office ah heti lek kan kalkhawm a va han lawmawm em? Kut hnathawh kan inzirtir a, beiseina thar kan inpe a, chu beiseina thar avang chuan vawiinah chuan office kan thawl ta a ni tiraw? Kan lo beisei ram kan thleng tan niin ka hria, ka lawm khawp mai. Heng te hi Lalpa min hruaina leh min awmpuina a ni. Chuvang chuan Saski sum lep chungchangah hianin kan sawi tur chu dawtin zpm hian UC kan ziak ve ngam lo a, Lalpa kan ṭihna avang zawk hian nuai vaibel che zan nih chuang hi kan hnawl a ni tih hi huai takin i sawi ang u khai tih hi kan sawm duh cheu ni. Hei a rei ta viau mai a, kan kai tawi anga kan department ah kan lut ve anga printing and stationery chungchang hi an sawi ka duh a, printing and stationery department te reuh te a ni a, tun hma chuan a te a te in pawisa siam nan an lo hmang a ni. Lehkhabu chhutah te, supply ah te Kan naupangte zirlai bu chhe em em a, kum chan ve pawh kawm ten a daih lo a, chutiang chuan a awm thin a. Kan han sawrkhar chiah atang khan Pu Mathlan te nen meeting kan nei a, session line kan tlan chhuak a, Delhi ah te kan zu kal a, an zirlai bu te kan en a, enge ni a chhan tih te kan ngaihtuah a. Chutah chuanin nuai li singkua sangruk chuang lehkhabu chhut a ngai a, A amount pawh tam khawp mai. Ni dangah chuan Paul sawm zirlai hemi in ti rawh se, Paul kaw zirlai chu mi chuan chang rawh se tih ten an lo insiam thin an ti department in. Keini chuanin hun a chem bakah ram tan ke kan pen a, mahni in hal ral chungin he sawrkhar thar hi lo piang a, chuvang chuan zirna kan dah pawimawh a, health kan dah pawimawh a, Power kan dah pawimawh a, heng te vang hianin keini chuan kan ti ve lo ang kan ti a. Guwahati ka zu tlang thla a, bat ka zu dil a. Hetiang hian zirlai bu lo chhuak ta a. Kan naupang te rilru ah hianin a kawm atang hian tha rawh se kan ti a ni. Kan laminate thlap a ni a kawm a hi. Ni dangah chuan a chhung bu te hi chanchin bu ang maiin a ziakna paper hi a pawrin a var lo a ni. Tunah chuanin private school aiin kan sorkar school naupang te lehkhabu hi a changkang zawk a, hei an en hrim hrim pawh hian a nal a nalh zak mai ni. Ruah pawn nan se a huh thei lo a ni. Chu chu zpm sorkarin zirna bul tanna atana kan pek a ni. Engvang nge Primary atanga zirna atanga kan tan lo chuan kan ram hi a chhe tawh lutuk a, kan naupangte rilru hi i din thar reng u kan ti a, a bu atang hian bul kan tan a nih chu. Chuvang chuanin kan zirlai bu te pawh kan siam tha in a phek te pawh kan ti tha. Delhi Public Delhi School aiin a tha zawk a ni. Chu chu veinia hian zpm sorkarin naupangte kan pek a ni a, amaherawhchu buaina kan nei a, nikum ai ni chhun em ang u kan ti a, sang telin kan chhun em a. Chuti chung chuan tunah hianin a sing telin kan la indaih lo a, kan chhun awn le ni. Enge awmzia kan tih chuanin sorkar school ah mi an lut hnem tihna a nih chu. Nikum aiin kan chhun hem a, tun kumah chuan sing tel tunah hian kan chhut belh le a ni. A chhut man a to tawh em em a, hei hi cheng sawmhnih a kan chhut theih laiin Copy nuai li ah chuan sing khatah chuanin a let thum pawn an chhut beih tawh mang lo a ni. Kan sorkar kan loss ang a pawi lo. Rawngbawlna ata a ni kan loss ang kan ti. Chuvang chuan sing khat leh tih naupang thar kan nei nih chu a lawmawm khawp mai. Heng tin pen te, notebook te leh thil hrang hrang xerox copy thleng, xerox paper thleng hianin kan lo supply tawh vak lo te kan supply tha leh dawn a. Sum siamna a ni lo, sorkar sum save na atan leh sorkar sum revenue chhun luhna atan kan hmang dawn a, chutiang chuan printing and stationery ah pawh ṭan kan la a, kan thawktute pawh an phur khawp a ni. A ṭha zawk a man tlawn zawkin kan pe dawn a ni. Chutiang chuan ruahmanna kan siam a, power chungchang hi han sawi zauh deuh te pawh a ngai ka hria. Power hi ei tunlaiin a ṭha zawk beiseiin hrui te zawk current Transmission loss ah te distribution loss ah te kan seng hnem em em a, chumi loss tih rehna tur atan chuan hrui te kha hrui lianin kan thlak a, hei hrui dum ABC cable kan hriat ang hian a ni a, chungah chuan theihtawp chhuahin hma kan la a, a lo thim zing deuh nih pawn a tha nghahna a ni tih hria mipui te pawh leh kan mite pawn a min rawn phone sek lo turin khan an ngen duh cheu a, thahnem kan ngaitlang a, a thim hlek chuan veng tina unit president min rawn phone a, chumi chhan chu. Ka tia, mahni ka inko khawm a, in ti thim dawn pawn in veng group ah post zel ang cheu ka tia ziah awm ta deuh a ni. A chhan chu khawi lai maw tih dawn pawn tun hian transformer 500 te kan lo ti a, veng hnih te a lo chawm a, veng thum te. Chumi chu off a ngai veng khat tih dawn khanin a veng dang te kha a ni a. Chung zawng zawng chu kan split anga te zawkin 250 ten kan thlak anga ruahmanna kan siam a kan kalpui mek a ni. Hun hian min la daih lo hrim hrim a. December ah charge kan la a, January ah kar hnih chuang Delhi ah min training tir a, kan rawn haw chho budget min tih tir a, thla khat dawn kan budget leh a. Chumi zawh kan han ti tan dawn chu inthlan puan a ni a, kei phei chu hei tun thla thum chhunga ka rawn vawi khat office ta a nih hi ka dam lohna nen hun hian min la daih lo a ni. Kan chang a ni tan hi chu kan minister te zing chaw ei hman hian awm ngai mang lo reng reng. Chuti khawp chuan kan changa a rah hi kan la seng lo mai mai a ni. Chuvang chuanin kan hmalam hunah hianin beiseina thar nen kan ding dawn a, hei billing system te pawh hi a mumal lo em em mai a, kan han zir chiang deuh a. Tun hma kha chuanin North East state zawng zawng hi data pakhat hmangin software pakhat min lo hman tir a, kum sang 22 tang khan kan lo indang ve a, software thar kan hmang a, chu software thar kan hman chu kan lo thlang sual deuh hlek a, tuna kan billing system hi duhthua sam chiah lo a ni. Vitorsa company kan thlang a, SAP, SAP, software an hmang a, hei a company hi duhthua lo sam lo a, tender kan chhuah a, tunah hian an rawn chhang tak tak a, kan thlang ang a, kan software zawng zawng te pawh hi kan ti thar leh vek ang a, chuta kan ti thar turah chuan i chawina thla hmasa aia 20% a to chuanin alert a rawn inpe dawn a ni, kha billing system kha a ni. Engvangin nge 20% a to tih kha department ah a rawn tiang a, chu chu department in an rawn hriat tir tawh dawn chu a ni. Tunah chuan sangthum chawi thinin sangkua kan chawi pawn engmah alert a awm lo. Chutiang ang data mumal lo ah pawh chuanin hma kan la a, kan software tih turah pawh kan thlang uluk a, eng company nge tha ang, eng state in nge an hlawkpui tih te pawh kan ngaihtuah a, Tender kan ko a, chu chu tunah hianin kan thlang fel tep tawh a, kan ko a, hei i chhang hetiang hian i rawn chhang a, engtin nge i tih dawn tiin department te ka zawh tir vek a, a chhang hniam ber thlan tur a ni a, in chhang thei e, in chhang hniam a, in thawk thei ang em ti a, an thawh theihna tur kha rawn in clarify vek turin paper in ka tih tir a, chu chu tunah hian a chhana kan nghak mek a, chumi zawh chuan software thar kan tih tir ang a, chutah chuanin kan bill a kha thla hmasa aia 20% a to a nih chuanin A siamtute hnenah khanin signal a rawn peng a, a to chhan a kha an ti dawn. A chhan chu tunah hianin meter, smart meter kan la hmang thei dawn lo a, manual in kan la la vek dawn a, eng emaw number tihsual palh te pawh awm thei a, chuvang chuan khawl khan a lo chhui fiah tawh dawn a ni. Chutiang tur chuan hma kan la theih tawp, kan chhuah kan tang tlang a, kan hmalakna te hi sawiang khanin Kalphung thar han ti mai la, a thawktute kha ngai vek an la nia, dar thuma haw chak tak tak te kha a then chu an la awm a ni. Chuvang chuanin dar nga haw te pawh hi kan han inzirtir a, kalhma te pawh kan han sawi a, chung chu kan bul tanna a ni a. Engkim hi kalphung thara kal tur hianin kan sorkar hnathawk te, midang te hian an au ve lo, a au a te hian kan zirtir a ngai a, kan officer lian te pawh kan policy te kan chhiar chhuah tir a, kan kal tum dan te kan hrilh thin a ni. Chumi a nih loh chuanin a hmain kan tlang au a, hei Pu RD te ho dan hian kan campaign hmasak ber chuan Kelkang atangin kan kal a, helamah hian mipui an tam deuh anga tiin Longhorn kan han dah a ni. Khang ho kha sorkharah engmah thu an nei si lo a, khawlai kan au vak vak a, public meeting ah kan sawi a, a kal lo hlir a te kha kan hnuai thawk an ni leh tawh si a. A buaithlak khawp mai a, engkim mai hi A to Z atangin kan policy zirtir sawi ho leh a ngai a, sawi zin hi a ngai khawp mai. Chuvang chuan kan tum angin hna thawk kan kan thawk chak rih thei lo a, kum hnih khat chutiang hian kan la kal a la ngai mai thei. Kan tlang auna te kha kut hnathawktute an ni a, officer te bulah hna kan thawk leh si a, helai inkar gap pawh hi a zau ve lutuk a, thingtlangah kan han kal a, Aizawl khawpui chhunga bazar na hmunah te kan va au vak vak a, an lo ngaithla mumal si lo a, a taka thawktu te office ah daih an awm si a, chuvang chuan kan officer te nen kan hotu te nen hei hi kan policy ni a, hetiang hian kan kal dawn a, hei hi in tih chuan hei a tih theih dawn lo a, hetiang in rawn tih loh chuan tiin kan inhrilh thin a ni. A chang chuanin kan inhau lek lek thin a ni. Kal dan phung an lo nei nghet tawh lutuk a, kha kha dan a maw an ti tlat a ni. A tha lo a nih chuan dan thar pawh kan siam ang tih ten kan inhrilh thin a ni. Chu chu ni mla kan nih chhan chu ni. Kum 30 chuang an lo kal tawh a, an file ziah dan pawh kha a ngai ang thlap a nia. Khang te kha thlak kan duh a, wording thenkhat te. Chung ang te chu vawiin ah hian kan bul tanna a ni a. Theihtawp kan chhuang a, kan tangtlang a, ngailawmawm khawp mai chu policy hi bul kan tan zel a. Tunah pawh hian hemi solar chungchangah te pawh policy thar kan duang a kan peih tawh a, hydel policy te pawh kan duang dawn a kan peih tawh kan peih hma kan la mek a. Hei mipui pawisa chhun te sorkar ina bill kan pek te hi tun kum chhung ringawt pawh hianin April thla 2024 khanin Vaibel chi 81 leh Nuai 69 bill kan pe a, May thla khan Vaibel chi 36 nuai 60 kan pe a, June phei kha chuanin Vaibel chi 91 nuai 84 kan pe a, a vaiin thla thum chungin Vaibel chi 209 nuai 70 kan pe tawh a ni. Chung atang chuanin a hma a late fee nuai mai ni loin Vaibel chhe tel kan chen kan senna khanin company thenkhat chuanin kan pe a dik taka kan pek avangin rebate nuai eng emaw zat min rawn pe let leh tawh zawk a ni chu kan police angin kan hlawhtling nghal. A amount kha ka sawi ang ka tia hei kan lo an lo ziak chiah lo a inleng kan ngah deuh hlek a nimin piah lam atangin a amount pawh kha han hrilh cheu ka chak khawp mai a tlem lo a ni rebate kan hmu tawh a nih chu. Mahse company zawng zawngah kan la hmu lo. Tun hian buaina pakhat kan nei a, Tuirial Hydel Project ah khuan Vaibel chhe 200 hi hei hi chuti mi kuma in chawi loh, hemi kuma in chawi loh tiin min rawn dil ringawt mai ni kan hrethiam si lo a. A awmzia chu 2000 leh 20 vel an hawng a, 20 ah khanin entir nanin megawatt 20 lo ti ta ila, megawatt 40 hi kan siam chhuak thei a, in lei lo a an ti a, 21 ah, 22 ah, 23 ah, 24 ah heti zat hi kan loss a chuvang chuan min pek a ngai an rawn ti a, min bar a khaih khawp mai, kan CM pawh bar a khaih, tunah hian court a kal te kan tum a, khami khan thar chhuak thiam tih pawh kan hre lo. Chu chu min rawn thin ringawt mai ni kan sorkar hi kan pe mai dawn lo tih hi ngaihtuahna chuan a lo lut a, a chhan chu dawt a telin kan hre tlat a ni. December thla te, January te, February te chuanin megawatt 60 an ti thar thei lo a, megawatt 40 te 20 te an thar a, chuti chung chuan a full in min rawn bil ringawt mai te pawi dik lo kan ti a, chuvang chuanin hma kan la mek a, chungte chu i rebate kan nei har phah te pawh a ni maithei a, marawh chu kan CM ten political ten an tiang a, technical pawn chhanna kan siam a, tiang khan hma kan la a. Tin, rooftop solar hi tunah hianin Zoram pumpuiah dil tuan tam khawp mai a, Central in 60% a rawn tum ang a, keini in 20% kan tum ang a. Chu chu vawinia kan sawi fiah duh chu vendor hian rawn in register nasa a, hmun hrang hrang atang pawn mi rawn phone a, VC mic ah ten lo au tir a inhren chuanin amaherawh chu kha ang kha kan pe vek dawn lo, kan approve vendor a te chauh kan pe dawn, kan approve loh vendor te hnen an lo in register a nih chuan kan pe dawn lo cheu, central in a pe thei cheu nih chuan kan lawmpui tho cheu, state in a 20% kan pek ve tur a cheu kha kan approve vendor atang lo chuan kan pe dawn lo cheu a, tunah hian approve vendor tur Mizo entrepreneurs kan dap kual a, sum leh pain harsa nih pawn bank loan kan tih peng cheu tih ten hma kan la a, theihtawp chhuahin ih kan Mizo ngeiin a an tih theih dan tur kawng kan dap a, chuan a policy in kan um zui nghal a, power chungchangah te pawh theihtawp kan chhuah tin tuikhuah chungchangah pawh hian tun kum hi chuan chanchin thar kan neih kan inbeisei a ni. Tuivai te. Tlawng te, Tuirini te, kawng hrang hrang hi an lo hai vur thuk tawh lutuk a, a DPR a pawh kan hmu kim thei tawh mang lo a ni then chu. Kum 20 te an lo khawih tawh lo a ni. Kum 60 te an lo khawih tawh lo a, chuvang chuanin vaivut nena then fai a bul tan that leh ngai a, tuinan bul kan han tan tha a, consultant te kan han rawn khawm a, Consultative meeting te kan han nei a, hmalak dan tur kawng hrang hrang kan ngaihtuah a. CE lo ni tawh zawng zawng te, INC lo ni tawh zawng zawng te consultative meeting neiin kan sawm a, an hun laia an thil tih hman loh te eng nge ni tul ni hriat te tiin hma kan la a. Chung chu la neih zeuh zeuh kan tum a, consultative meeting ang te pawh hlawk thlak khawp mai. Power chungchangah chuanin theihtawp kan chhuah a, kum nga chhung hi chuan hmel thar Hmu turin kan inbeisei ni tih kha vawiin rawn kal khawm te kan hrilh duh cheu ni. Commerce and Industry hi kan hriat ang khan mahni lawkah kan CM hoin Central project nena kan lo sawi angin a in link dan tur kan ti a. Industry ah term thum vel President ka ni hman a, chuta kan rual awhna em em chu Central ah MSME scheme vaibel chhe tam tak a lo kal a, a nuai za a nuai tel mai ni lo vaibel chhe za tel kan hloh thin a, chumi chhan ve na tur atan chuan kan Industry Office ah MSME cell awm se chutah chuan project te leh a hrilhtu tur an ti a, kan ti thei lo vainia chuan mahni khan MSME cell kan hawng ta i lawmawm a ni. Chung ho chuan in va kal anga, kalkawng an lo kawh hmuh cheu anga, in project duh pawh an lo siampui theih lo cheu nih pawn bank ah a siam dan tur te kawh hmuh turin mi 14 central in min rawn rawih sak a ni. Chuvang chuanin central khu inhawng keini lamin kan zar zawm thiam chuan central pawisa hian industry hi kan ti hlawhtling thei ni tih hi kan hre chiang em em a, industry Nei hlawhtling tur chuan power man tlawm a ngai a, chumi tur pawh chuan theihtawp kan chhuah a ni tih kha kan hriat a ngai a. Bana kai ti hlawhtling turin Amen policy te kan duang a, bank loan a harsa em em, chumi bank loan la duhte tara kan pui theihna turin ba kan la a, a project te pawh kan siam a, chumi mil a rawn ti duh nih chuan khatiang ang khan awlsam tein a lak dan tur kan ruahman a ni tih kha kan han sawi duh a. A chhan chu mahni in kan lo ti thang tawh lo a, Central Policy lo thar a guideline a lo hrang a, kan project theh luh te an rawn reject fo thin hi. Chumi a nih lohna tur atan chuanin RAM cell leh MSME cell a kha kan dah kawp a, chu chuanin kan mite harsatna pui turin theihtawp chhuiin hma kan la a, kan mitena harsatna an tawh thin a kha kan chhuih kian theihna turin tan kan la a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tin, kan industry hmun hrang hranga kan neih te enkawl loin an awm nasa em em a, encroacher an tam em em a, min nek nasa em em a, chung chu vawinia chuan enge hmasa ber kan ti a, ni a hma atanga kan lo harsatna tawh kawng chungchang a ni a, a kawng kan lai lian a, A estimate ai lianin a contractor te ka ngen a, min tihsak thiam kan ti a, a bill ah chuan theitawp kan chhuang kan ti a, meter thum tur kha meter ruk ten min laihsak a ni. Black top tur kha RCC te PCC ten kan tih tir a ni. Mizo contractor te hi e he ram siamna atan chuan an lo la inpe khawp mai. A man ngaiin tlem a tling lo e, KM KM thum tur kha KM hnih leh chanve te min tihsak a, a let a lianin cement in min siamsak dawn a nih chu. Chutiang tur te chu kan han zawng a, black top black top hi chu a life time hi kum khat leh chanve a ni a, cement hi chu a life time hrim hrim a pawi kum 15 a ni a, chuvang chuan keini ang ram rethei tan chuan a ngai ngawih ngawih. A tuihawk luan kawr te pawh lian zawk tha zawkin kan ti a, a ruam te kan hnawh khat a, chungah chuan leivung kan paih a, industry din thar duh te tan hmun te kan pe a ni. Chutiang chuan hma kan la a, chung zawng zawngah chuanin kan kalna ngai lo a chang chuan kan kal a, sar hei chu kal dan te a ni chiah lo an ti a, ni lo pawh ni se zel tan a ngai mi kha ti Khatiang ang khan kan ram tan chuanin vai ho pawh khuan zel an tang alawm le tih ten ka fiam thin a ni. A dan a lo dik lo deuh anih pawn dan siam tha turin Council of Ministers ah te Cabinet ah te Assembly te rawn ti ro kan pharh zel ang ka ti a ni. Chu chu ni vawinia kan awm chhan chu ni. Kan dai ngai lo kan dai a, kan kal ngai lo kan kal a, ni dangah chuan Mahni ah GS pakhat a lo kal a, a lawmawm khawp mai tia enge ka tia a, nangni chu in policy in sawi in sawi a tia, nangni ka tia a, kan inthlang zo a, thla thum hnuah kan office ah kan policy kan zawng a, kan policy awmna hria reng reng an lo awm lo a ti. Party lian tak ruling zo deuh chauh te kha a ni. Keini chu kan sorkar tan chiah Policy kan officer te kan zirtir nghal a ni. Heti zawng hian kan tiang a, heti hian kan kal dawn a, hemi hi lo tih tawh pawh ni se tiin kan kal a. Kan kal ngai lohna lamah kan officer te pawh an kal a, chhur a ko thlak ang a, a letling zawnga kal tir kan tum lo. Chu chu kan ram pawn a zo lo. Chhur a ko thlak ang a, a letling zawnga kal kan tum lo. Kal dan ngai reng a kha, tlem a siang danglamin tih dan thar in kan kal ang a, chumi tih dan tharah chuanin Thahnem ngaihna nen i ram lo thleng rawh se tia hma laiin he ram siam tha tur hian theihtawp chhin ka ngen cheu ne ka lawm e.